Zlatan Ibrahimovic hian ti hian a soya Rosengard a kapianga chu mun chu swal na in atuam vel mun ral muang lo ani kapan lai nun po a hreom zual pha renga kapa khan zuwa ina kanu kha shron nuam tak ani lo boka chumi nuwa kanu le pa te in thenin an in then nu in rethei azuala ei in tur po kanei lo ei tur karu ka ngaya thom no hak tur karu ka ngaya lir thei chenin karu ta zela tlema ka hleikan deuh nu khan football a hian keima ngei po tha ka intia ma se ball pet na tur phei khok chu soilo ball pet tur leina po kanei lo kholaya kelongin thiante ball ringin ka in khel lo theilowa chutiang ang hringnun mang chungchuan heng ka thiamna te hi ka puntir ani ma se tuna hian khang ang tuna top class ka ni na phena ka in pek na ka kong paltlang bumbo tak tak te kha an hrelowa an ngai tua phak ngai lo ati ani taka an lo tling ta ema superstar an ni to a an lo tlin na hi kan mulian tlang vek ti thei ania hemi thleng tura a phena an tor na te an kong zo te ngai vena an hring nun le khabu kewle tu hi chu mitlem te chau an ni to thina mitam ber hi chuan an lo tlin na hian an nun hi kan rek bunga chu wangania mi lo tling tam tak te hian hring nun jin kong min chau chuak tha em thei an nei chungin mitam berin mi lo tling te lo tlin na kan nuna kan lok pui thei lo ni anuam le lok na lai chin amor an bok na lai chau kan thlir fo thin awang hian